ole thlir tu te in zavaiin chi beivek ule tun tumah chuan thil phalna ti thupui hmangin Pathian thu ngaithlak na kan nei le don ani kan chang in hana tu lo chiarila zohana bung thum chang som puruk Pathian in khovel a hmangai ema chuti chuan afa pamal nei chun ape a ama chu tu po aringa piang an boral lova chatua nunna an nei jok nan athu kan chiarte kan zatan lalpan malmin som sakro se amen le Pathian hian nang le keitan afa pamal nei chun khovela aron hlan top mai ani kan Pathian hi Pathian thil phal ani ti hi chiang takin kan mu thei ome chu tiang chuan ui lovin khovela itan le katan aron hlana chu ti takamin hmangai tu tan chuan keini hi engtiang takin nge kan thil phal ve ti hi loin zo ta ela engtiang takin nge Pathian tan hian kan hun te hi kan lo phal ve engtiang takin nge kan nei ro sum te hi Pathian tan hian kan lo man ve chung zong chu tun huna hian mani theu in zo tang u tran pui konga te hian inge kan an mathai bung som ni le panga chang somli kan sia chuan ti tak mevin ka hrila cheu heng ka u naw te berte zinga mi pakhat chunga in ti chu ka chunga ti in ni ti in min lo hrila mi kan tran pui hian mani kan loin tran pui reng hi alo ni a vana ro kan khol khom ti na alo ni chu avan poimo em ti ro u amai ro chu kan thil ti that kan lo chuang ani vai chuan Pathian ngaya engma ani don lo ani chu wang chun ma ni in engma kan ti theilova chakna po kan nei lo ke ma ni thuin kan rit po kan khap theilo Pathian tel lo chuan nunna kan nei lo ani chu tiang kara chuan kan thil ti thatte kan lo chuang ani vai chuan Pathian hian enga ma min ngai sak lo mai pi lama vana ro khol khom tur kan nei don reng lova kan chan tur chu he khovela hian azo vek don ani chu wang chuan mi te chunga thil kan ti that hian kan fim khur hle tur ani kan lo chapo pui pal lawang ti hi a hlawm em ani tin chu tiang zelin marka bung som pahni chang somli pathum somli pali kan sia chuan tin I suan azir tir te akova an nena ti tak mevin ka hrila cheu tholom boma thlak tu zong ai hian he mai thai re theite hian a thlak tam jok heng zong hian an nei liamami an thlak ani ero hi chuan adu lai tak anei chhun tak a in tunun na tur zong chu a thlak vek ani atia ti kan mu ani thil phal na hi eng angin nge kan lo te ve thin eng tin nge ke ma ni nge po kan lo in te thin tran pui turi mu apiang I tran pui kha emo kalo tran pui khan thil phal ta viawa kan lo in ngai thinem eng angin nge kan lo in te thin le Pathian hian eng angin nge mishing te hi kan thil phal na hi min te sakti po hi kan ngai tu angai ni ke mani lampang thil phal kan lo in ti viawanga Pathian in thil phal min ti ve si lo chuan omzia a om don lo ani chuwang chuan Pathian khirdan hi kan hriat apoimo em ani Pathian hian kan pek tam lama ate lova kan pek lo lama kan nei zoka ate ani chuwang chuan mai thai po aron mangchi a Bible kan mu a mai thai khan abang nei ani to reng lova anei chun a in tunun na tur ve liao kha a thak fai vek ani engma anei to lo abang noi po anei to lo hetiang taka thil phal na hi Pathian hmangai tu dik tak te na ani a Pathian hmangai tu tak chuan Pathian tan ui an lo nei reng lo ani pastor te zinga po ka hrenual mai an sum le pai nei zong te po Pathian rong bawl na mangzo an omani khatiang thuka Pathian ina alom le malsawm an omlo chuwang chuan eng angin nge thil phal na hi kan lo nei ti hi kan ngai tu angai ani
chung mi te chuan eng kim petu pathiana beisena nung an nei tlata ti chuan an nei zong pe ma sila alet le malsawmna kha an dong don ani ti hi an hre em ani chuwang chuan van pompui tlak thil phalna kan nei angai laliswa Krista nge po hi itan le katan pa Pathian chuan khovela thi turin aron hlan to mai ani at honin ani kan don ni thil pakhat khovela thil tlom berle thil ti thei persi a omani chu enge kan ti chuan lal iswa Krista thisen luhi ani lal iswa Krista thisena chandam le tlan kan lo ni a athisena leilet kan lo ni a ti chuan lal iswa Krista thisen hi man nei lo ani tok mai at hodin kan dong ani chu at hona don man nei lo chuan enge min pe kan ti chuan khovel ro sum le ro lu zong te pona apek theilo chatua nunna min petlat mai ani chuwang chuan Pathian thil phalna hi kan ngai tu angai anei chun afa pamal nei chun ani min pek ni ti chuan mi hring te po hian Pathian kan hmangai let ani chuan enge kan pek tur le kan nei chun kan thin lung hi kan pek angai kan nei chun kan thin lung hi Pathian tan kan pe theilo ni chuan khovel nom sakna thak le na ten min la wai beta sumle pai sana ten min la wai betrin ani chu tiang zelin khem na tui phone ten min lo chi ma chu tuya chuan kan lo pil le duai mai thin ani chu wang chuanin laliswa Krista tan hian enge kan pek ve le eng ang takin nge Pathian tan hian kan thil phal te hi ingai tuang u sumle pa ya te kan hriat tur poimo em chu heng sumle pai te hi Pathian ta kan kol ho sak ani te hi ishe tharang u in ro pui tak te kar anal tak te hi Pathian ta kan kol ho sak ani chuwang chuan Pathian ro pui nan kan hmang tur ani enton tlak dorki chanchin toy te lo zir le taila tirko te bung kwa chang som thum le parwa khan ti hian alo ziaka tin jopa khuwa ahming tabithi zirtir pakhata oma agrik ming chu dorki ani a sajukla tina ani chu mai chia chuan thil ti that le thil pek anga hleya ati apoimo khop mai dorki hi chan hai te tran puina konga hian athil phal em maya chan hai le re theite a tran puina sa em boka kha a tran puina kha i suwa tana ti ani ti kha a hre chiang em ani nge yang chu tiang chuan dorkhi nuna hian enton tlak le zirlai zir tur poimo tak mai kan nei ani mei chiate hi chu hetiang hian longai tu ta ila in chung khur enkol tu ber anni a tin in deilo na asan phei chuan thil phal hi a harvia win arin ompokani ma se chu ti huna tak chuan tran pui momo em lo om sela i suatan kan ti ani ti hi rilru hian vong reng sela thil phalna thin lung kan lo nei thein arin om ani dorki po hi chu tiang chia chuan Isu Krista tan ati ani ti kha a hre chiang hle in arin om ani chu tianga kan nun midang te tana kan mana kan luan chua hian mi ten kan thil phalna atangin Isu Krista mel hmangain eng moi tak chu an lo mu thei don ani dorki po athil phalna awangin an boral khan sun tu anga em maya ngaina tu le hmangai tu anga em ani khang zong te khai eng wange kan ti chuan pache jok te re thei jok te chan hai jok te nena khan tran puina kha aphak ang to kin asem kwal thin ani chu ani ring tu te na kan nun pui tu ra chu laliswa Krista chuan khovel alo kalpo khan mir theile chan hai tak
tek te kha atran pui trin chu tiang chia chuan ke ni a hnung zui tu te po hian mire theile chan hai tak tak te hi kan tran pui ve angaya chu ring tu nun dan tur dik tak chu alo ni thil phalna hi piang thar te nuna hian atel nge ani ti hi kan hriat angai ani chu tiang chuan rawng kan bawl theina olsam berpo thil pe ka rawng bawl na hi ani mi zong ina kan ti thei ani tlat mai thil pe ka rawng bawl na hi chanchin thra puangin mi te hna bible study pe emo pathian thu kan va hril theilo ani mai thei ma se kan om huna tangin lungai mang angte re thei jok te thil pe kin rawng bawl na kan thok thei ani chu ring tu nun chu ani chu wang chuan thil phalna hi kan nei nge apoi mo hle ani thil thati hi ning tur kan ni lo ti zel tur kan ni pathianin kan sum le pai mandan zong hi al en fi avek dona chu wang chuan malsawmna kan don heng kan sum le pai zong te hi eng angin nge kan man ti hi kan ngai to chian angai em ani ziak tu ropui tak pakhat chuan tiang hian alo ziaka thu tak ring tu in ti te chu an ui kom tol maya an du am tial boka an din mun hla om zia hriat tir an mamo hle aron ti ni chu testimony for the church volume pakhat na phek zanga somthum pahnia khan alo ziaka chu wang chuan Isu Krista ring tu te thil phal tur kan ni a ui kom tol tur kan ni lo Isu Krista kanin thuam chuan thil phal tel tur kan lo ni reng mai ani engtin nge lo ti zel le Krista te khin thu te phek zathum panga chuan kan sum le pai te hi kan in ti ro puina tur le in choi moina tura min pek ni lovin atana en kol turin om nia pathian ro puina le choi moina tura kan man tur ani mi then khat chuan kan sum le pai te a thena zar chau hi lalpa ta ni in an ngaya atini chu chirzom zelang sa kho thil atan le pachia te tran puinan a engemo zat an pek nuwa alaba zong chu an ma ni tabil an du atana an man tura an ruata chu ngai dan diklo ani kan nei zong po hi lalpa ta vek ani a kan man ral dan zong te po an nena kan la soi fia tur mo phurna kan nei alo ti ni chu ni china ka soi ang khan heng zong a hian pathian ma a kan poisa kan sum le pai man hi kanin soi fia alangai dona kan man dan hi kan fim khur avan poimo em chu wang chuan kan soi tak angin kan in le lo kan sum le pai zong hi pathian ta kol sak kan ni a kan pek tam lama ni lovin kan la kol lama ani pathian chuan min te sak ni kan lo kol trun rik ngot mai chuan pathian ta na rong bol na kan man bok silo chuan kan mo asang hle don ani kan hriat nge tur chu hi ani pathian ta kol ho sak kan ni awang hian thil tha tran pui ngai tran pui te pachia tran pui le midang choi kan nan kan sum le pa hi kan ui tur ani lo ti hi poimo khop mai kan bia kan pathian hi thil pe ka hne ban thei ani lova chu wang chuan lali Isu Krista afa pamal nei chun itan le katan chandam kan ni nan a thlonin minron pe ka wangin nang le ke Isu Krista lo poma a hnung zui tu te hian pathian rong bol nan tran pui ngai te tran pui nan kan nei ro sum te hi i hlan veng u ti in kanin sawm ani athu kan soi te kan zatan lalpan malmin som sak thero se amen